Khanin a hmun hma te kan lo va en thli thlai tawh a, khatah khanin kan han ding ringawt te kha coat dum ha ih ID awrh hian kalsawn nghal ru, kalsawn nghal ru min ti din ringawt pawh han phal lo a nih chu. Khatiang ang a nih laia va bengchheng siam a kha a huphurh awm a nih chu. Aw kan va survey lai kan va thli thlai hmasak tum pawh chuanin kan va tlaiah kan va kal ta. Ih khami sorkar hmunpui vela hnathawk ho kha an rawn bang chiah a ni. Ih motor a tlan luh theih loh vang ke i hian an rawn kal dum dum a ni. Hei khatiang anga tam si kha thawm kha a ri mur mur lo reng reng a nih chu. Hei an inbia pawh kha an tawng vak vak lo. A zahawm a ni tih hriatna kha a nih chu. An rawn tam lutuk chuan an office bang ho kha. Tichuanin khatiang ang a nih avang khan khatih lai bengchheng va siam a, hei rawh hei ka au phei chu hei aw ring chi kha a ni bawk si. Chutah chuanin ka va kal a, ka va au dawn a, foreigner sap nu pahnih hi an rawn kal bawk a, chuanin anni khan hre ngei se ka duh bawk sia, ka va kal ta a ni. Mahse Ka rilru ha hah lutuk ka zam ve Lalpa i tel lo chuan ka ti ka le le a kawng sirah khan thu leh a ni tichuanin a nuah khan hun a lo kal a ka tih tho tho a ngai ka ti chuanin ka thianpa chuanin in ti chak hram hram rawh ka tawngtai pui ang che a ti a thlalak te kha an phal loh avang khanin phal lo ti mai la a hma a thla lak ka kan tum pawn chu kan din ringawt pawn kal rum in tih vang fimkhur kha ngai lutuk ta tichuanin a phone khatah hian a dah a tihian a kuah ta tichuan ka va kal ta bible bible hi ka keng a hei rawh ti khan ka tan chho ta hei mihlim ti mai la ah ka va mihlim chu ka tihna ni lovin hei rawh tih te hi chu a lo awl ve ta a nih chu hei rawh a ti chho ta. Ka kut hi tihian ka kawk thin bawk sia van lam hi tihian ka kawk a, chuan hei erawh ka te ka va pen thawk thawk na a ni. Chuanin ka au ring bawk sia ka awt tawh khan ka au tawh. Ih mi motor a ih mi motor ti mai la ih hnathawk tur anga an tih bik ho te kha motor hian motor kawt motor phur tu bik tlan bik a awm a ni. Motor zawng zawng luh phal loh. Chuan motor tlan tur bik hnathawk te phur tu ni awm tak ang tlan bik thin hi awm ta. Chumi chuanin mi rawn phurh kha a nei ta. Chu mite chu an chhuk lei lawk lai an din khawm lai ni bawk. He ti lai hnathawk ho an thut lai ni bawk. Khati lai tak mai khanin ka au a an rawn hawi ta thup mai. Chuti lai tak chuan sipai duty he ti laia thu khawm ho kha an duty neiin atangin rawn chhuak nghal. Chuan vaipa kha rawn chhuak vai ho khan rawn chhuak bawk a sipai form ha kha min rawn um tak a kalna ah khanin chhuak nghal rawh chhuak nghal rawh min ti min rawn kawk a Hindi khan a au va English nena rawn pawlh avang khan ka hrethiam a nih chu. Tichuan chhuak nghal rawh engvai a beng chiah a rawn siam a ti a hmel kha a thinrim. Ih sipai thenkhat zingah kha chuan hei North East hmel ang te kha ka hmu a ni. Khang ho chu min rawn ti lutuk lo vai ang bawk khan min rawn ti na a ni. Tichuanin chhuak nghal rawh chhuak nghal rawh min ti a, tichuanin ka rilru kha chu a hah ve lutuk ka fim tho ka nu but but lo fim taka Lalpan ti rawh a tih avanga hlen tura va kal ve mai ka ni. Thlarau bual a thet the tih ka ni miah lo a maw ka fim ve lutuk a nih chu ka rilru kha hah ve lutuk. Tichuanin min rawn ti khan ka kal a, an rawn kal lohna lamah hian ka kal leh zel a, min rawn um zel a ni, min ka nu min rawn pan zel ta. Tichuan ka au va, ka kawk a, a vai pakhat kha a rawn pawr nasa zual a nia. Tichuanin chutah chuanin tihian ka bul an rawn hnaih a, ka taksa min rawn khawih emaw, min rawn nang ching deuh, hei fit khat vela kan la inhnaih ang hian, tiangah khan ka thinlungah hian A tual zawl vek tho alawm, rorelna tual, hei kawt zawl chu a zau a, tual tho alawm, chuvang chuan min rawn khawih hma hian kalsawn zeuh zel ila a tual tho a la ni dawn a ka ti a ni. Chuan min rawn hnaih deuh hma khan out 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 kha min tia, chhuak rawh chhuak rawh kha min tia, tichuanin min rawn hnaih min rawn khawih deuh hma khan a tual tho a nih man ka kal leh daih a au au mang miah lo te khan ka kal chhuak dawn emaw min tia out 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 an ti vang kal sawn kha ka kal sawn a chhuak tura min ngai kha an ding a ka chhuan nghak a chuan kei ka hawi phei a min rawn um zui lo a ni tih ka hriat kha ka ding a ka hawi a an hma lam ah chuan hei ra ka ta prime minister modi ka ti chuanin an rawn hawi an rawn min rawn um leh a ti khanin a inthlak a inthlak ve a nih chu. Tiang khanin kan ti khan ka ti kual ka ti kual a kan au zo ta. Tichuanin tikhanin ka au zawh thleng khan min um zui. Ka au zo ka tih pawh khanin min um zui zel a, sawtah min rawn um a chhuak reng tur a ni. Keimah kha kalsawn zel lo ila chu min nawr chhuak lui vek dawn. Aw thlak ang. Keimah zawk kha a chhan chu chhuak rawh min tia ih tichuanin chhuak tura min ngai kha ka kalsawn a tual zawl dangah khan hmun hla hian ka kal phei deuh a ka au nawn leh thin a kha a hmel kha ka en thin a a thinrim a so sang hian ka hre lutuk a vaipa kha a thu kawi lo kha a so sang hian ka hre lutuk a a hmel te rawn dur vek tawh hian ka hria a tichuanin chutah chuanin ih ka au lui ngat ngat a ka hei a tichuanin ka kal pah te khan ka au va au tawh suh beng chheng suh tunge rawn luh tir che ke tah hian te min ti a tichuanin mahse ka au zel tho ta tiang ka au zo ta kan chhuak a ngawi reng a ka chhuah pawh khanin ih a rawn tawng char char tawh a thinrim so sang tawh kha maw tichuan kan chhuak ta a ka thianpa hian hlah ei a hlauhthawn loh theih loh keipawh chu ka hlauthawng tho. A tul tu mah a kha fim taka a awm a, Lalpa avang chauh lo chuan mihring chuanin ngam awm lo a ni. Mahsela Lalpa avangin Lalpan min hlen sak a, a tul ve miah lo a rawn dinpuitu tan phei chuan a zam awm dan tur kha aw nuna thawk nei ve miah lo ka lo Dinpui vel chu titu tan pawh zam awm dan tur kha i a awm pawh ka ti a ni. Tichuan kal vat vat ang a tia, awle awle ka ti kan kal ta, min rawn en char char, kan chhuak nge chhuak lo kha en char char, an chhuak ta chawt a. Tichuanin tichuanin ka thianpa bulah chuanin ka thianpa chuanin a tirin i thangchhuah kawr ha i thangchhuah kawr i ha anih pawhin a chungah kawr lum ha la i au dawnah chauh i hlip ang a i au zawh ve leh kawr lum chu i ha leh ang a chhan chu thangchhuah kawr kha mi min rawn um khan zawn a awl palh ang a ti a chutah chuanin kan kal ta tikhan kawr lum kha ka au zawh kha ka au dawnin ka ka hlip ta chuan ka au zawhin ka ha leh nghal a ni tichuan kan kal ta vang vang a i auto ka book ang ka tih khanin ah book lovang kal hla phawt ang a tia kan kal la a parliament in central sorkar hmunpui kha lian lutuk a nih chu a lian lutuk a chutah chuanin kan kal vang vang a auto kan book ta tichuan hun kha kan hmang chho ta a nih chu. Eh a ropui hle mai i huaisen hi ka tih ang chu Pathian ina tih tura tih che hi. Hlen chhuah ngei ngei a ti lo, ka tuar mai ang tih ai chuan ka tih luih pawn ka tuar a tuar tur tul pawn ka tuar mai ang tih rilru hi pu a, Pathian tan hian i inpe zo em em mai a, hei hi i ngaihsan awmna a ni a. Tichuan ka ten han au zo ah ah khanin hetah C_I_D te Mizoram pang te pawh kha Mizoram lampang te pawh khan an rawn an lo hre nghal vek a ni rinawm a khan an rawn be pawp reng cheu enge engtin nge ah tunah hian eng boruak mah ah a awm zui lem lo nge nia nga enge engtin nge thu hi a kal zel te khan a tham ral ta mai nge nia nga. Nia C_I_D khan min rawn phone a Ah CID pahnih hian min rawn phone a, ih pakhat zawk phei chuanin Delhi a kan thiante police te nen kan inbe pawp reng a, a rawn ti a ni. Ah tichuanin anmahni pawh khanin kan Mizo tlangval khuti lai au chuanin buaina te a tawk palh ang em zel te a lo zuk tang reng palh ang e a kan ti chiah kan rawn ngaihven chiah min rawn ti a. Ah. Engti zawnga min rawn ti chu ka hre lo va, tichuanin in rawn haw hunah te inkawm dan te kan la ngaihtuah dawn mi niang te min ti a, enge Prime Minister hnenah chuan sawi tum ih hei CID te kan ni a kan lo hrilh thei zawk mai thei a te an inti a. Vehthlem vel che ni maw? A ni pawh ni mai thei a, an tan chuan a awm reng bawk a, an tih tur pawh a ni reng bawk a, ih tiang khanin amaherawh chu ah thil hrehawm leh invona ang chuan engmah Mizoram lam CID chuan min rawn ti chuang lo ta, tawngkam tha deuh deuh khan min ti tho ta. Tichuanin kan rawn haw chho va mahse hei tun thleng chuan engmah harsatna chu awm chhunzawm lo a ni. E a lawmawm lutuk e. Chuan a ni leh khawlaia i au kha Eng tawngin nge Hindi, English, Mizo eng eng angin nge? English leh Hindi in. Eh, ani chu Mizo tawnga ha zuau ngawt kha chu khawlai an ni tan khan bengchheng thlawn mai kha nih hmel riau a, a lawmawm khawp mai. Chutah chuanin i Zan khat kha zan hnih vel hi mu thei lovin khami boruak khan ka awm ta. Chutah chuanin hei kan hriatthiam dan tur chuan kan mu a, kan muhil thei si lo, rilru harh fim vek mai mi chhing char char ang tiang chi khan ka awm a ni. Ka mai mi chhing char char a mahse ka rilru hi harh vek ang hian chutah chuanin ka hmaah hian Ka mitah hian niin ka hria, ka hrethiam lo. Thu hi rawn inziak a nih chu. English hian a rawn inziak vek a. Ka chham dan tur zawng zawng, word, grammar engkim mai kha a rawn kal vek mai nih chu. Chu chu ka u hriat pawh ka hrilh a ni. Chuan a va mak em em a ti. Tichuanin umm hei bo tawk lo te chuanin kan lo tawng thei ve pawh a ni maithei. Amaherawh chu fel fai lutuk tak mai khan ka hmain a rawn lang ut ut mai a nih chu. Chung chu ka note ah khan ka ziak nghal ta char char mai a ni. Chuanin ka aw au chuan. A va ropui ve chu lai tak chu nge kan hriat chak. Interview hmasa khan kha kha i sawi lang. Sawi lo sawi lo pho leh. Chulai aw pho pho leh kha chu in sawi lo a. Chu tak chu nge khami thu kha Nichina ka rilru ah pawh tu nge phuah tir anga engtin nge ning tih lai khan ka lo ka rilru lo awm kha Pathian in au dan tur zawng zawng te pawh a rawn pe chu kha chu a ropui hle mai a lo awm khawp mai tichuan khawlaiah mi fel tak tak te pawhin zutawnga harsatna karah pawh ah interview hmasa pho lenga nena in interview na pawh i sawi nual tawh a a ki pakawi chuanin kan inzawt tawh lo vang a ah puram ah. Puramru atan vantirhkut kan tawng a ni i tih chungchang te pawh kha kan lo hre nual tawh a, ani pawh kha Pathianin malsawm na tam takin vur se tih hi kan duh em em a ni.